mà. Hoa bel mi pa chuan pa takin anupui thu oiro se nupui chu pui dewa da tur ani mai chia a thin a rim chuan alung oi ma lo thlem ro se mi pa a thin rim ero chuan alung oi ma lo in chung ha zong zong thok ro se me No.